lesmana chuan banga an chung ko thalak intar chu alo thlir vungvunga chuti lai chuan an kongka in kikri a hriata wang chuan kongka chu awa honga meiche puithiam pakhat chu a ina chuan lo lutin in hnuai lam apan ding ngal meichia chu setana hna in thoi turin a in buat sai ngal mol rin bial chunga chuan kelu chu da in lesmana hna chuan in thoina hnung ber an tan ngal tur thu a hril lesmana chuan a suitcase chu hongin poisa le samada chu meiche puithiam chu a pe a meiche puithiam chuan sam chu aka chuan thunin lesmana ka po chuan a thun ve bok chumi hnu chuan poisa chu halin lesmana kut pha chu azai thi ngal reilo te a chuan meiche puithiam chu boruwa ka kangin lesmana po chuan setana hna chia alo cham ve bok chu room chunga chuan poisa chu alo dar ta chuai maya kelu po chu kel nungpa ngaya alo in thak bok meiche puithiam chuan lesmana hna chuan a in tiam na le a che cham na te chu apom sak thu alo hril lesmana in chu room a chu san don lai chuan meiche puithiam chuan hausak na in a zui tur thu hrilin hlau le phur tak chung chuan a chuaka chanchin bua te chuan lesmana chu sumdong hlo ting tak ani thu le a chanchin te chu antar lang chuai chuaya chanchin bu pakhat chuan anupui chu ama a in ti hlum thu le nupui dang anei le tak thu te po chu antar lang bok van doi thak takin lesmana sumdon na chu atla cheta thut mai lesmana fanu alfi chu rela chuang te poisa ruk tumin alo vir buai ve thin hle a rela light an chit te chu alo pheta zuai mai alfi bula chuan ramhuai chu loin lanin ramhuai chuan alfi chu ati buai tran don ta ni inalang alfi chuan phone call dongin man mo taka damdo inakal ngal turin anlo ti hospital a thlen nu po chuan ramhuai chuan alo la zui zela apa omna room bul awa thlen chuan anu ron fa te po anlo thap mai apa chu asum don na atlak chet nu khan nat namak tak main aman ngal alo ni anu ron fanu maya chuan apa chu asum don na atlak chet nu khan in thoina an nei na ina akal le nu in adam lo deuh thut ni in asoi maya chuan anu po in thoina an nei na ina akal thu le chu muna thil lu then khat te chu an chung ko in en kol na na laka tum thu a hrila a unau dang te ho nu chuan alfi chuan apa chu aom pui chun zoma alfi hi anu boral nu khan apa in anot choka a thin rim chuan apa ni kho relo om chu alo hau mol mola chuti lai chuan an room light chu lo thimin apa chu alo har hlol maya apa chuan akuta lo wonin alfi nunglam chu a en reng bok alfi chuan nunglam chu hoiwatin puanzar phena ramhuai ni om tak ding reng mai chu a mu veta ramhuai chuan muang changa lo panin apa chuan nget takin alo chel ve bok ma se reilo te a chuan ramhuai chu abo vele maya alfi in rin lo lai tak mai chuan ramhuai chu loin lan le in light po alo eng hala ramhuai chu bo ngalin alfi chuan a hlau hle a ni kho hrelowa om apa chu lo tho le in alfi chu alo rek ngala an thom chu hria in midang po an lo luta alfi unau pa riuben chuan apa chu lo chelpe atum ve ngal ma se achak emawang chuan tal chuak le in riuben a bial nu thi sena alok khum chiam nu chuan ni kho hrelovin a om ngala chumi nu chuan alfi nu ron lakshmi po lo thlengin alfi hna chuan akal na chung chang te alo hril amu thil nu chuan alfi chuan mumang mak tak mai aneya anu chu ramhuai chuan lo bein alfi chuan anu tlatur chu nget takin akuta alo vuana aban chu hampil sakin khopui ri awang chuan alo har hlol mai tukverte chu khar tha in anu thalak chu a en ngala atuga chuan anina chuan vakalin apa in ramhuai abiak na man ro then khat chu alo let rum mai in noi lam ruma chuan chukngal mai atuma alo in kal nge ema wang chuan bathroom a chuan akal ta zoka ama dar thalanga tang chuan anunga no pang ding chu amuleta
ahan hoile chu anu son fanu nara aloni a anu son le a u naw dang te po chu lo langin chu ina chen ri chu antum aloni Lakshmi chuan an in chu tiral mai adu thu lo soin athu soya wang chuan alfi chu a thin rim hle a in hial chun zomin alfi chu thin rim zetin aruma aluta lekha bua chir lai chuan thom a hra chun zom le a thom lo chuan na lampan chuan kal ngalin Reuben aloni a Reuben chuan in potlang taka chungku a anom theinan hun pek bel tura lo ti in alfi po chuan alo rem ti ve bok an pan hi chuan in hnuai lama chokin alfi chu room pakhata avaluta maya chuan Reuben chu in hnuai lu no kongka chu hong turin alo ti a maya hian achunga chuan thil hlua a om a ring tlatani Reuben chuan hon ngal mai atuma aloin kal nge ema wang chuan a hong thei ta mai lo alfi chuan alu na ruma chuan ramhoi ne na in thoi na tur man ro then khat mu in anau pan lai thalak te po a mu bok Reuben po chuan kongka chu alo hong theya ma se chu ruma tang chuan mu thei lo thil engemo a chu azalen tlat mai chu ina omte chu en kualin lesmana po ati boi tran le ta in thoi na ata na sama ei kha lo thang lianin aka tangin alo chuaka Reuben te po in noya chuan lu an lo tum ve meka Lakshmi chuan thil hu tak tak aom ngei ringin athu ang zela thil kalpui tur chuan alo ti bok chuti lai chuan nara chuan anu ke chu mi tu emo in an vuan ti lo shilin Lakshmi chu in noi lama chuan an lo hnuk lut ngala an ko vak vak nu chuan Lakshmi chu lo chuakin alo be ngala ramhuain alu khung ngal alo ni alfi chuan Lakshmi chu tu bowa chu in ni kho sheloin a om ngal reilo te a chuan lo har chuak le in a kho chunga ramhuai chuan an pa berin an thlaraw ada kham thu alo hril tamaya Lakshmi in akal san nu chuan Reubenan maya hliam te chu alo tuam saka chuti lai chuan nara chuan an room pon lama tang chuan nautelem rap omjet mai alo la luta Reuben chuan thil dang boi puilowa chu mun chu asan wat chu alo rot ve bok Reuben le alfi chu kar la tur chuan kalin an kar chu thlitle awang chuan alo chevek mai chu ngai na aom lo awang chuan ina chuan an let le ta ringota tran puitu ko mai chu tha an titlanga alfi le maya chu kon nai bera maya hliamte en kol na tur ngai tu tura ke akal mai chu an tuma thui po an kalma chuan an nu ber ramhuai na lu khung Lakshmi chu an muta hlol mai alfi chuan anu ron chu ma chon mai tuma wapan nai ngalin Lakshmi chu abo le ta dai maya po lokalin alfi le khabua thalak te chu alo la chuaka thalaka chuan alfi ti lo midang zong thalak chu aloin thai chevekani maya chuan chung thil thleng te chu alfi thil ti anga in atlan che ngala Reuben po chuan abial nu lili chu bia in anom na mun aril nu chuan tranpuian ngai thu aril bok afo na thi awang chuan tranpui tu lo nga ngot mai lo chu ti thei an nei ta lo nara laulu tuk chu Reuben chuan alo nem mol mola chuti lai chuan alfi lo lut hlol mai maya in lekhabu amu awanga thil aboi zo vek thu chu alo hrila alfi chuan an chung ko thar chu alo huat reng thu le thalaka achung te athai chet chan chu chung ko thar din le adu awanga ni thu aril bok Reuben po chuan athu soi chu alo hriat thiam pui hle a ruma chuan valut le in alfi chuan anau pan lai thalak chu amu chuak le a ale khabu mu chu atang chuan apa khan a hau sak theinan setana hne na a in thoi ti an hre thiam ngala apa khan anu thi ma khan achung te tharau a ven him nan le athuruk te avon him nan in noi chu lu theilovin siam atuma chunga thil ti awang chuan ramhuai chuan lo ti buain damdo ina a om pha ta ni setana hne na a in tiam to angin ramhuai chuan an chung ko chu ati boi chhun zom zelani Reubenan in hnuai kongka a hon khan an mani ti boi tu tur ramhuai chu a chu azalen chia alo ni maya po ramhuai a chuan anu in alo beile thut maya a thei top chu a alo beile nu chuan ramhuai chuan anu chu chu sanin anin lampanin akal tangala
tharau sual chu nara ruma chuan lutin nara chuan anu o a hrengal thom no dana chunga chuan thom hria in awa hong chu mihring mel a hmuta thut mai man mo taka khar ngalin awa en chiang le chu lemziak alo ni ngai thalo jet chuan mu ngalin a khum chu ramhoi chuan alo soi ta vak maya ramhoi chu loin lanin ring takin a trengal Ruben le Alfie chuan nara treri chu lo hria in nara ruma chuan an lo tlan lut vata ramhoi chuan nara chu khum hnuaya nulu atum mek chu lo ni in an chan man rama Alfie chu niko shelowa om ngalin asuang tuana chuan anu a hmule ta atuka chuan Ruben a bial nu lili po kongchia chuan alo tanga Ruben a chu biak ngal tumin akol tlang thei tamai lo chu tilai chuan maya alo lang hlol mai Lili chuan maya mela tang chuan thil dik lo tak mai a thleng ti a hrengal kar dar thalanga tang chuan maya tu bo ken lai chu mu in kongka chu a hon sak du lowa maya chuan lo be ngalin Lili chu a that ta ni chumi hnu chuan maya chu ina chuan vakir le in an chung ko member zat che milem a mu ngala tharau sual chuan setana che lo tura lo somin maya po chuan alo poma Alfie po lo harin anu chu a hmungala anu chuan an tharau chu setanata ani to thu lo hrilin Alfie chuan a hlau hle a ma se anu e mo ti chu maya lo ni in maya chu pa ngai takin alo omle to a tlai lama lo ni chuan Alfie chuan chu mun chu chuasan wat angai thu le an tharau chu apa in setana hena ada kham thu alo soilai chuan Maya chu alo tal boi le ta thut mai in po chu lo ngingin Maya chuan chu ina tang chuan tu ma an chu lo tur thu alo soibok Ruben chuan Maya hena chuan chu ina tanga chu tir tur chuan wangenin Maya thin chu atirim kher mai Maya chuan Ruben chu setana che hloa omve tur chuan alo soma Ruben an asom na te anarawang chuan Maya chuan vudu dol mang chuan Ruben chu soisa in ati hlum zui ta ni Maya chuan nara chu in hnoi lama nulu ngal atuma Alfie chuan a thei anga lo tran puin Maya po chuan a top sana ma se vudu dol mang chuan Alfie chu alo soi savele ta Alfie ni khorelowa om chu lo harin apa hun kalto amule a in thoina an nei nu khan apa chuan mei chapui thiam kha thatin pui thiam chuan athi ma in apa sam chu alo ei mana lesmana ka atanga sam sei jet mai lo chuana chan kha alo ni lesmana chuan pui thiam rong chu in hnoya chuan aphum ngala Alfie chuan an mani ti boi tu chu pui thiam thlarawani ti a hrengal pui thiam thlarawin Maya thunun na ti top atum lai chuan Maya chuan atlai to thulo hrilin a soi sa chun zom le a van nei thak takin Alfie chuan Maya lem vudu dol chu a char ta hlau mai meya chuan pain Maya chu akang ral ta ngalani nara abui puilai chuan ramhoi chu loin lanin pui thiamin apa samai kha a halral thayani chuan an boina chu ati top thei tur thu alo rila Alfie chuan apa in pui thiam ruang aphum na chu lain sama murual chuan a halral ngal ma se tharau chuan alo beile ta thut mai apa in pui thiam aphum na chuan tla in samsei tak chuan alo zem ngala chuatuma atal vak nu chuan samin aphorna atang chuan atal chuak theya anu chuan lopot chuakin anu emo ati chu nara alo ni a Alfie le nara te chau chu hmun atang chuan an chuak theita ani